Clear to te in Java in Chibai Voina hian so ni thwa moi tak tak kan ron tar lang le don ani mai chetam takin kan boy pui ber chu Sunday cho ni thwam ho moi tak tak hi ani mitam takin designer put chwa moi tak tak te to tak tak te kan ha phak thin lawa heng kan boy na te chin fel the nan ti in Mizo Trends YouTube channel chuan Mizo designer te put chwa Sunday dress design moi tak tak te kan channel Mizo Trends YouTube channel atangin kan ron pho chwa train ani heng Sunday dress design moi tak tak kan ron pholan thin te hi Mizo designer te put chwa vek ani a Sunday dress design heng kan ron pho chwa te order du le leidu te kan om ani chuan Instagram account langin designer te an hming hi description a kan da thina hei hi engtik lai po in order apek the reng bok ani chumai nilawin mitam takin kan boina designer ko chhuak te hi ato awangin kan lei so lo thina chung kan boina te ti kyan nan ti in Mizo Trends YouTube channel chuan thei top paron chwa kan channel te minlo ngai hu saka minlo view sakchin awangin kan loma subscribe like le comment te minlo bevel torin kan sombok cheu ani Mizo Trends channel ilo clear chin awangin kan lo me